Ole tun tum chu America ram state pakhat Utah lama thil mak tak tak athlem na mun chanchin hi in soi teang an lo soi chin dan ang in Utah marlam state khua pakhat winter basin an ti na mun hi KAWVEL thil mak kan ton le hriat chin thleng thlok thei te le bigfoot an ti mizo tong chuan kan nation lova zong ang tak lian pui mihring hul thurang te an hmu na le thil mak tam tak thlen tam na mun pol tak ania he mun hi America mingo ho ma red Indian tribal nam chau anom lai tong to a thil mak tam tak an hmu to na mun le chanchin nga na mun ani he khwa mun thu ma thana mun ni te chuan thil mak ton tam tak soi tur an nei tho ome adang mun khati chu he khokar kong tlan tu te ba kan ni lo ti la kan soi so lo wang sa po chuan skinwalker an ti meya jinghnia le mihring thla pol lian le cherang tak ani na po mihring ang tak pian manga in thlak dang lam thei le jinghnia lian taka in thlak thei an ran vulh lai te lo e thina lo se thin chanchin le thleng thlok thei le thil mak dang lam tak an ran vulh te chunga thilthleng le an chung ko chunga thilthleng mi tam tak mit nge an hmu le chanchin ania tin ke ni mizo te po hian he skinwalker kan ti chanchin ang hi chu mandeu po kan social media lama khan har lein ka hria Manipur lama an hmu thu te mihringa an ti chan thu le rana se thu te cherang takani thu len ve thu te ka kan hrena sain hretam tak po kan lo em ang chumo tiang ran sa ti maila thil mak hi KAWVEL mun hrana po a chanchin hi hmu tur tam hle a tuna bik chuan chung ko pakhatin an beih na le an hmu dan chanchin lo ngai thlaphot te ang hetlai basin huna ram pakhat ran vulh na farm hun nuam le zau tak mai ekar zali somre ta zau tu hnuwa skinwalker ren chanti skinwalker ran vulh na mun hi oma hetlai mun ram le farm reng te chu ani na taka chuan anei tu te farm rents minga thina ni a nima seda tlai mun skinwalker ren chanti na chan ber hi chu man lai hetlai rama lo cheng ma sa red Indian youth tribal ten hetlai mun hi an ron samak skinwalker kalkong ni in an ham phei chuan tun thlenga kal thiang lo an ngai na mun ani awangin hetlai ran vulh na mun hi skinwalker rents ti alo ni ta ni ole chung ko pakhat ti maila an mingi zialan ani lem lova chumi te chung chuan hetlai mun skinwalker rents an ti tak na mun hi ran vulh na farma an ron siama maserevak lo kumsang ka zakwa somret pasari khan chan por hria loin arangin an ro san le ta dei maya he farm nom tak hi kumsari don lai tu ma thlo po lowa nuwa sangka zakwa somkwa pali khan teri le nu pui gwen ceremony ten he ran vulh na ram hi lein an fa te pani nen an ron lua luta an nu pa chuan an farm thar chu an du in an suang to na mun tak le nei hring he nge om na mun chu marlama phaizol nom tak le ram ngo in a bo a chimlama tlang moi tak tak in a hual wang te po chuan ania nge tin an pa teri po chuan a suang to na chuan hetlai mun zau tak chu thamong takin an ran rol te chu vul rem dona hriat awang te chuan nuamati in a phur ru hle a aman po arin ai tloma an leiwang chuan an nu pa po in an hlim zual hle nima sela an leilai an hriat lo chu an mani ti chetu tur hmun sumlam mai ni lo rilru lam thleng ani don ti reng an hresi lo an ran vul na hmun tur farm an lu masak ber ni chuan lo cheng ma sa te omna thin tunan in thar tur omna hmun chu an vatlo a inchhung te chu an hanen kolin kongkhar kalna mai ni lo an tukver kalna zong inchung le in hoi thlengin nget taka ti chian mai theilo tur kalnan lo da bel tho maya banga te chuan uilian chi thlunna rigrum thila inveng him tura an thlunna ni ti hriat reng mai chain lian tak mai alo in kilbet boka teri te nu pa chuan makantiril ru hlea lo ma sa te chu security lama an doi u chok maya te an ngai hiala tin an ril ru kam tu deuh dang an nei zo ka chu in mun an leina real estate atanga an dan an zia zinga pakhat anei tu te ma sa rem ti na le phalna mulo chuan du dana leilung lo khoi chet phal ani lo thu te chuan an suang to na tikal thui ru hlea teri an pa zok phei chu ti khopa security an ngai poimo dan vel an ngai to hian aruk tak chuan a ngai chu thalo hlea angai thatlo rung na chuan aron thong ma reng ani ole teri te chung ko point anin thar tur chu an thom that nu chuan in son lo turin an farm later in kota chuan taka tangin an bung ro chu an lo hlang thlameka chu ti lai chuan phaizol hnim chona mun rala tang chuan thil enga moni ron kal hi an hmuwa anen chian chuan ching hian nun nem tak
an mani lom tum ni om taka ron kal hi alo ni a teri chuan a hmu ve le in veng ril ru ngalin ma se chu chinghnia a hmu wanga hlawa in ral ring ani aima chuan rala tangpo alen ema wang le chinghne pa ngai aya le thum zeta lian ani awangin an mani lom tuma ron kal ni ma se a hlauril ru le a ma se anung chang chu thinrim mel ain nelom takin a me ron then pheya fit nga vel hla a chuan dingin borok chu an hnima an chhungkua chu an ena an mani lom tum chuan ron pan hai le a teripa in son pui tura local chuan chu chinghne lian zet a fapa teri darpo aluina chen khopa lian chu lauru tak chungin akut chu chultum chuan an phar thla a chinghne mi zian en chuan se tum lowa ron lom tum zawk ani ti an hriat chuan an chhungkua chuan an va hnain an va chula pa ber teri phei chuan mi vulh ni ring hiala chutia a chung ten an lo lom lai mekin teri chuan an hmalama an ran rual da khom na hmun chu an mel phei ngala abong le ran te chu chinghnia ron kalawanga hlau thonga om chu hmuwa an ran tan hlo om don ti a hriat chho rol chuan bong toy pakhat engma shelo ni om tak an khung khom na pal hung na kara alu ron rol chu chinghnia chuan honga aron se thi bet ngal chat maya bong no chu chinghnia chuan honga se be pa chuan po chho chu tum ngala teri chuan an motor hnunga hre pui phong tura ti chu lavatin vok pa in chinghne lua chuan an ko hal pop popa ma se chu chinghnia chuan engma shelo ni om takin a thil se lai chu po chho ala tum char chara teri chuan a pistol chu lavat turin a fapa chu an tir ngala a fapa tleirol zok chuan pengalin chinghne dula chuan an kap hal pop maya ma se engma chinghne lian tak taksa chuan hong a nei lo hle a tre po a tre ei lova asa se chu po chhuwa tumin alu chu a thin kwal ngai na la thing le a chu tiang ani wang chuan an kap le popa ngong a nei thui lo khop mei a se ngai chu la se taran thowa voi khatan kap le a ima sela voi thumna chuan a se ngai chu se to loina thla ve ta tlan chelowin fit somvel hla chuan kalson pheya ading le tarana teri chuan makati hle mai asilayang 357 pistol mulian polpona tianganga hnai voi thum ka poing tin ma omlo thi po chuak ei lowa om chu oi harati khop mai ti chuan voi lina na thin zona tinin an kap le a ta po chuan tin ma om chuang lovin fit som thum vela atol hnung le or chau zoka bong no chu be tum le ni om takin an en zuya chuta chuan teri chuan se le tum don ti hria in a rifle chu a fapa lak tir ngalin chinghnia chu khongai deuh riru si in a chaldara chuan tinin an kap le a tultuma chuan a taksa lut ti hriat thei turin a vun chu vertlang zokin a taksa ti them chu ron per sok maya tluka thi ngal top arin lain tinma om chuang lovin an tol hnung le sau zoka bong no chu mel le ranin aron kalna lama chuan a let le ta a teri chu ngai thalowin aran vulna hmun tura tiangang ran salhom om chu tha nge ngai ni ti in a fa patlei rol nen chuan an zui ngala darkar chan vedon chinghnian zui hnu chuan chimlam ram ngo thingpung hnoi kara atlan zok chu muin an zui lut ngala Russian olive kung hmuna chuan hruain apia lui kang trep chirina holna hmuna chuan an hruai thlenga a hniak chu chhui phei zelin hmun laili lai taka mai hian a top dei maya voi le khata bo thut ang main chui zom tu renga om lo ani teri te pa fa chuan ma kan ti hle mai beidong takin le le in holama chuan teri chuan chinghnia ka na ti them ron chuak chu a chara a sa them chu an en chian chuan tharlam tak thisenina lo la bomarin line arin lo lam dein sa them chu ni rei tak om to troi ui to ang mai hian lo chang deya hoile le in atira chinghne ron pheina lam chu an thlira voina thil ron thleng chu enge ni ngai tin ngai to let vong vonga ani khatna chau ale ni le ngal ole tun episode tan chuan ti thleng hi ni phot sela he thil thleng hi atak ngei chui ven ani ti kan lo threng don nia chu wang chuan teri te chung ko chunga hian nge la thleng zel don ani khatna po tiang kha a thleng hal boxia angai nomina la om tul tul don ania chu wang chuan min lo subscribe pa min lo like zel turing ka nge na chewa notification bell te kham on hal turing ka ngen tel boka cheu episode dang karon ti chwa vele in hriat ngal zung zung theinan